Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu si Liansangpuia. Chief Minister Pu Lalduhawma'n sorkarin hmeichhe hmasawnna lamah hma la mekin Working Women's Hostel chu hmun hrang hrang pasarihah an sa mek a ti. Chakma Autonomous District Council chuan vawiin khan Chakma Black Day an hmang. Union Home Minister Amit Shah chuan Independence Day hma khan Prime Minister Narendra Modi kaihhruaina hnuaiah ISI thlawp firfiak pawl Shahzad Bhatti Network man chhuah a ni, a ti. Bihar-a Ashok Dham Temple pawna inpawng dengnaah hmeichhe pasarih an thi. Chief Minister Pu Lalduhawma'n sorkarin hmeichhe hmasawnna lamah hma la mekin hmeichhe hnathawk fa nei tawh si te tan Working Women's Hostel chu hmun hrang hrang pasarihah an sa mek a ti a, hei hi a lo puitling a nih chuan hmeichhe tan a hlu hle dawn a ni a ti. Vawiina MHEP General Headquarters Building thar lungphuma phumna a sawiin Chief Minister Pu Lalduhawma chuan MHEP chu kum 1972 ah Mizoram State Social Welfare Advisory Board tia din a nih tih sawiin, Mizorama tlawmngai pawl lian zinga hmeichhia leh naupang tana ding awm chhun a nih bakah sorkar bul tanna hnuaia ding a nih angin thlawp zui zel chu sorkar thil tih awm tak a ni a ti a. Kuminah Saski Sangni 25 26 atangin MHEP General Headquarters Building thar cheng nuai 370 sengin an sa dawn a ti a. Sorkarin hna a thawh reng reng chu tlo leh tha a nih a pawimawh avangin building thar sak hna chu uluk taka vil turin MHEP te a chah a ni. Chief Minister chuan hmasawnna hnathawh a chak loh chuan mipuiin an chhawr tlai a ti a, chu chuan harsatna a thlen thin avangin hna chak zawka thawh nih theihna turin system thar Financial Advisory System kalpuiin Finance Department thuneihna chu Department tenah hlanin Department tena Secretary theuh ten anmahni financial power an neih chhungah Administrative Approval leh thil dangte chu Finance Department hnenah an dil a ngai tawh dawn lo tih a sawi a ni. Development a chak loh chuan a muan chuan mipuiin kan chhawr tlai a, chu chu pawina a ni a. Tin, a hmu leh zel tur a ti khaw tlai a, hmuh loh phah nan te kan hmang a. Khami a nih avang khan system thar introduce ang, kan department te hi i ring tawk teh ang kan ti a. Finance department thuneihna kha tunah chuan department a kal lang ta a. Department tina an secretary theuh khan Anmahni financial power an neih chhungah khan administrative approval finance-ah an rawn dil a ngai tawh lo va, expenditure sanction an rawn dil a ngai tawh lo va, anmahniah khan an lo inpe thei tawh a ni. Mizoram Universal Health Care Scheme hnuaiah Lawngtlai District-ah cheng nuai zali 48 singkua sanga zaruk 86 hman ral a ni tawh. Minister Pu Bilal Chhanzova chuan Lawngtlai Independence Day hmanpuina Mask chungchang hi sawi langin Lawngtlai District-ah chhungkaw sanghnih zasirih 67 he scheme hnuai inziak lut an awm thu sawiin Mask hmang tangkai chhungkua sangkha 150 an awm a ti a. Kumin January atanga June chhung khan ABPMJY Ayushman Bharat Singa sanghnih zaruk 99 siam niin mipuiin an tangkaipui hle a. Minister chuan District Hospital Lawngtlai bikah nikum April atanga kumin March thleng khan Mizoram Universal Health Care Scheme, MACS, hnuaiah damlo 130 enkawl niin cheng nuai sawmli chuang sen a ni. Lawngtlai District-ah MACS a inziak lut chhungkua sanghnih 767 chu District mihring tamna Lawngtlai District-ah a la tlem deuh a hriat chungchang Lawngtlai Akashvani Correspondent zawhna chhangin a buaipuitute chuan Health Care Scheme dang ABPMJUI-ah Golden Card nen tam vang nia an hriat thu an sawi a ni. Indian Institute of Mass Communication, IIMC, Dinchampha Foundation Day chu vawiin khan North Eastern Regional Campus, Aizawl-ah hman a ni. Aizawl IIMC-a he ni pawla hun hmanpuitu DDK News Aizawl Director Punam Pibo Marinmai chuan thu sawiin IIMC chuan media lama Mi thiam tak tak a chher chhuak tawh a, ram chhunga journalism leh broadcasting hmasawnna tura thathawhtu pawimawh tak a ni a ti a. Tunlai khawvelah thuthar thilrah-tute an pawimawh tawh tih sawiin thiamna sang zelah social media leh artificial intelligence in bu a khuar zelah chanchin thar intlak puanchhuah leh thudikin hmun pawimawh a chan kawngah thuthar thilrah-tute chuan mawhphurhna lian tak an nei tih a sawi a ni. IMC Aizawl Regional Director hlui Pu LR Sailo pawhin thu sawiin IIMC Aizawl chu zirlai paruk chauh nen Kum sang ni 11, August ni 11 ah bul tan a ni tih sawiin Aizawl-a bul tantu dinhmun a chang thei chu lawmawm a tih thu a sawi a. Sorkarin sum tam tak chenga zirna tha leh zirna in tha IIMC a din chu hmang tangkai turin zirlaite a fuih bawk a ni. Vawiina IIMC Foundation Day pawla hun hi zirlaiten kaihruaiin zai leh lamte entirin hun an hmang a ni. Mizoram Government Adhoc Aided High School Teachers Association, MIGATA, General Headquarters chuan naktuk Thawhlehnia Council of Ministers meeting-in School Provincialization chungchang a ngaihtuah turah MIGATA member school zawng zawng te chu mahni school theuhah zing dar sawmah Pathian malsawmna dil a tawngtai ni se an ti. MIGATA hian thuchhuah siamin hun rei tak chhung Adhoc High School te khawtlang enkawlna hnuaiah an awm hnuin Chief Minister-in School Provincialization kalpui a nih leh tur thu a sawi chuan. An thla timuangin a lakah beiseina sang tak an nei tih an sawi a. Lawm chu sawiina resolution pass bawkin Education Minister Doctor Valthanan an dinhmun te hrethiam a, Council of Ministers meeting a vawi tam tak provincialise an nih leh theihna tura a thlensak avang leh a theihna zawng zawng a hmansak avanga a chunga an lawm rualin a minister na hnuaiah provincialise lawmna hun an hman ngei an beisei an ti a. Zpm a thuneitu sang Political Affairs Committee in sorkar laka an beisei leh mamawh te ngaihthlak sak a, sorkar hnenah an thlensak chu a lawmawm an tih thu leh rah duhawm tak a chhuah ngei an rin thu an sawi a ni. Akashvani News Aizawl zawhna chhangin Megata President Pu F. Vanlalchhunga chuan kar hmasa ni nga ni zana tualchhung Cable TV na kawmnaah Chief Minister Pul Duhawma'n Adhoc High School te khawtlang enkawlna hnuaiah an awm hnuin School Provincialization kalpui a nih leh tur thu a sawi chuan an thla timuangin a lakah beiseina sang tak an nei tih a sawi. Kan Chief Minister zawm tak mai Pu Lalduhawma hian kar hmasa Thursday zana nula Zonunin a kawmnaah khan Provincialization kalpui leh a nih tur thu hi a sawi a. Kalpui nih dan tur tak erawh chu Cabinet in an rel dawn a. CM thusawi hian kan thla pawh a ti mual khawp mai a, sorkar lakah hian kan beiseina pawh a sang khawp mai. Hun rei tak hi kan lo nghak tawh a, provincialization dinhmun hi adhoc school te leh middle school lam te pawh aniang chu hetianga kan ram hruaitu pa ber mai kan CM ina inkawmna public ah Zoram mipui hma khatianga a puang chhuak kha beiseina sang tak neiin kan CM thusawi hi kan lo thlir a, kan lo ngaithla a, kan lawm. India ram thendar a nih avanga East Pakistan-a Chittagong Hill Tracts bet ta avanga an tawrhna hre reng a ni. Chakma Black Day vawiin khan CADC hmunpui Chawngte-ah buatsaih a ni a. Chakma National Council of India, CNCI, Mizoram State Committee, Central Young Chakma Association, Central Mizoram Chakma Students Union leh Chakma Mahila Samiti te tang ho buatsaih in he hun hi hman a ni a. CADC Chief Executive Member Pu Nirupam Chakma-in a hmanpui a ni. He huna thusawitu hrang hrang chuan Indian zalen a hmuh chhoh vela thil thleng chanchin sawiin Chittagong Hill Track a cheng ram mite chuan India bei an inring vek a. Kum 1947 August ni 15 Rangamati-ah India hnam pawn zar an zar nghe nghe a, amaherawh chu a hnu lawk August ni 17 Radcliffe Award pawn niin hetah hian Pakistan lamah Chittagong Hill Tract chu beh tir a ni tih puan a ni ta a, hei hi helai hmuna cheng te tan chuan hun thim lai ber a ni, an ti. Punrupam Chakma chuan he ni hi an lawm lo va, amaherawh chu an chunga thil thleng te an hriat rengna a ni an ti a, tuemaw tinzawna a lawm lo zawnga infuihna ni lovin an hnam chanchina thil thleng an hriat reng tawh tur a ni. Ti a, Chakma ten ina hriat tharna ni leh an duhna ten an chhungtuhna leh an hma khua thlira hmasawnna an neih theihna tura he hun hi hman an duh a ni, a ti bawk. Lunglei West bialtu mla Pu Ti Lalhlumpuia chuan ATL Road pukpui atanga Tlawnglei inkar chu 150 vel zawh tawh a ni a. Pavement Quality Concrete, PQC, bik pawh estimate angin zawh fel a ni tawh a, tun hnathawh theih hunah chuan zawh ngei ngei tura hma lak a ni ang a ti. Tlawng atanga Mausen inkar chu a hna 60 vel chauh la khawih a ni a, tun hnathawh theih hunah chuan zawh ngei ngei tura hma lak mek a ni tih sawiin Mausen atanga Haulawng bawlhhlawh paihna thleng hnathawhna tur chu Company an pek fel a ni chiah a, nakum March sal ni 27 chuan zo tura duan a ni a ti. Haulawng bawlhhlawh paihna atanga Sekhum inkar te, Sekhum leh Kanghmun South inkar te pawh nakum lamah chuan zawh beisei a ni a ti bawk. HPC Vice Chairman Pu V Malsawmtlunga chuan sorkar mek zpm policy tihhlawhtlin a inchho mek a, a intiam angin sawhthing pawh lei mek a ni a, an intiamnaah sorkar chu a ding zel dawn a ni a ti bawk. He thui vawiina Changpui khua RMS building cheng nuai kua leh singa hmanga sak a hawnna sawiin HPC Vice Chairman chuan an policy duan te tam tak an ti hlawhtling tawh a, an ti hlawhtling zel dawn a ti a, kum thum chhung leka an hnathawh chu khawi bialah pawh hmuh theiin a awm a ni, a ti. Changpui khua hi Thorang bialah a awm a, inchhawngkaw bawr vel niin RMS School hi kum sang hne din a ni a, za za pass result nei lai an ni a, zirlai pakua leh zirtirtu panga an awm mek a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni a, naktuk zing dar sarih leh chanve chanchin thar hi puan leh a ni ang. Union Home Minister Amit Shah chu Independence Day hma khan Prime Minister Narendra Modi kaihhruaina hnuaia ISI thlawp firfiak pawl Sajad Bhati Network man chhuah a ni a ti. Pu Shah chuan sorkarin heng firfiak te ruahmanna a inbeihna thleng tur tih tlawlh sakin mi zahnih chuang an man a ti a. Social media Pu Shah chuan ram chhung state sawmpali a awmze nei takin a ruala beihpui thlak a nih thu a tarlang a, heng firfiak ho inthunzawmna hrang hrang chhut chah vek a ni a ti a. Indian firfiak te laka ngaihna thiamna engmah a nei loh zia entirtu pakhat a nih thu a sawi bawk a ni. Firfiak te kut atang hian puak thei thil IED, grenade bomb, Pakistan a siam te, pistol, silai mu leh CCTV te man a ni a ti a. ISI thlawh pawl atangin sum lama tanpuina an dawng niin Pu Shah chuan a sawi bawk a ni. Union Home Ministry sawi danin Shahzad Bhatti Network te hi ram chhung hmun hrang hrangah inzar pharin grenade, IED leh petrol bomb hmang te a pawi khawih thin an ni. Bihar-a Ashok Dham Temple pawna inpawng dengna hmeichhe pasarih an thi. Thudawn danin Temple kianga Ashok Dham Railway Station kawnga an kal laiin electric ban tluah avanga current kal awm anga thu a than avangin mipui mang ang chu innek buai zui ta a ni. Bihar Chief Minister Samrat Chaudhary chuan vanduaina thleng chu pawi a tih thu a sawi a, mithi chhungte hnenah zangna damna cheng nuih li theuh pek a nih tur thu a puang a ni. He vanduaina thleng vang hian state chhung hmun hrang hranga temple chhe velah venhimna khauh zawka siam a ni. Chanchin thar chhiar titawp nan a tlangpui. Chief Minister Pu Lal Duhawman sorkarin hmeichhe hmasawnna lamah hma la mekin Working Women's Hostel chu hmun hrang hrang pasarihah a sa mek a ti. Chakma Autonomous District Council chuan vawiin khan Chakma Black Day an hmang. Union Home Minister Amit Shah chuan Independence Day hma khan Prime Minister Narendra Modi kaihhruaina hnuaiah ISI thlawp firfek pawl Sajad Bhatti Network man chhuah a ni a ti. Bihar-a Ashok Dham Temple pawna inpawng dengna hmeichhe pasarih an thi. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.